tun tuma po hian thil ton mak tak tak atakaton riat ni nge ya an soi then khat kan ron lor khom le dona kum tam tak liam to ami tele tun hnai lok lok a thleng te po an ni a kum thu hla chuan kan buai lo tura ka nga ya thil tak tak ani na le amak na hi kan sei tum tak jok po ani a eng po ni se a oi lo chu I thu thu ani kan ti kha si huai ram huai wanga thi na ziak tu nd ke zar zo liana kum sang khat zakwa samrok pani vela mizoram khopakhat riang tlei khuwa thil thleng ni in atong tu hi thang chung nunga ania he thil ton lai hian pawalai tak ani nge nge atak tak ni in an soya a hun laia he khuwa nutling patling te chuan an hredeu vek ang an ti ani puthang chung nunga chuan alowa fein na athok thina ni khat chu an hathok thol hal chuan alo bula si tuitling chu avadot kura adu to ka in zo nu in na chu thok zom le maya ma se chutia na atho mek lai chuan atui in lai khan lai king intel ang hian ain ngai no ta tla maya angai atha thei ta reng lo maya ti chuan achung te po asila ma se ni ho la in ingai bel mai ni chu intel tak tak ni la chu in lai khan I hriang chu le an ti san maya ma se puthang chung no chu angai atha thei tami lo mai dam do ina te po ein check up tira ma se chu tiang lai king om ang reng a ko chunga an hu box si lo a hong vele ta ani anhuwa chuan puthang chung nunga chu a omna riat lovin about ta dai maya khotlang in an zon don lai vel hian riang tlei khuwa a chul thalawa a thin sang vungi chuan pathanga chu zong buai vel du to su ram huai ho nen asa kanin sem dai to alo ti a ma se mi a mai ani awangin ani thu sei chu tu mai nan beng khon lem lo an zon hrep nu in puthang chung nunga chu amalowa a thlama ngoi renga amel ngai mel reng chung hian thlam lu ka taka thlam bang vuanin alo ding ngoi reng chu an va muta a an biak point achang si lo an han kai son dona ma se ading hetatlat maya ti chuan tlangwal ho chuan an han pot son tur chule tan akho na satamaya ti ngai na an hramai bik lova ma se kan than hem tho boka I zon mai teng u an ti a an zon ta top mai ani in lampan chuan an zon luita a chutia an zon lai po chuan adu lo lutuk chu atal na sakhop mai mok tak mai chu an zon lai hian tal vak chungin an thlam lam hoin a kok reng mai ani an lo bul loka luita luang an kan lai phei chuan zon har sakhopin atal na sazual tamai ania chu luita luang chu an han kan felta ti a chuan puthang chung nunga po chu azal tariai riaya ataksa po chu azoi ta veka athezui ngal ta der mai ani mithen khat chuan khosik pui wanga a an en rin line then khat chuan si tui a in khan khalai sia khan si huai a omanga churam huai chuan azar buaita ani te an ring ani a chan takero hi chu tun thlengin an hreta chuang lova an rin thu sei ta vel mai hlomani zol ngak hi kan la hrehlom lo mai thei mizoram khochak lama omania tun ma chuan kholian ve tak thin ani ome tuna ero ramngo achang zota a mun ma hi aremin a phar thale a ral khatanga han thir po in khuwa tan aleit om takani kan pasal tha van pa te po lo chen ve to na khuwa ni in an soi nge khuwa ni laya an sul nu te po mu thein ala oma an in sak na mun ma te an than muala than lung lading fur tele an thlai thei chin ser che sang te po mu thein ala omani zol ngak mun hi tuna chuan se fa mata nan mang to a mun hi alango that ema wangin sa te po an la tam hle ani ome ramwa nan te po an la mang fo thin sakai te po om fo a sial te po a se thin ani ome sial en kultur hian lo fa an chhor mai thina khu atanga a hlat tham dewa wang hian riaka tho ngai thin sakaya ron nai chang chuan sial te chu an ri ana thlam lam panin an ron ho khom phuk mai thin ani lo fa te chuan chu tianga sial ven le en kol chu an hna ber ani thin ani
tum khat chu ka u nau pa te po zol nga ka hian an riaka thian pathum an nia ramwa rem chan do na wangin silai an keng theuh boka ti chuan riak tur chuan anin puah cha a kar hni lai cham tum an ni nge a hmun hi a hlat tham dewa wangin chawhma lai an kal nu chuan an thleng ta a thlam om chhun la chu a thalem lo hle mai ma se mi pariak tur an nia wangin an eng hel hran lawa ni khat chu ti tur te vak awm lawa wangin ramwa zain rela zan lama tangin a thaidan angin anin puah cha loka ti chuan tu ka lo thlenga tuk thuan an ei kham hnu chuan muang chang lovin anin siama chhuah chu an pei ani tamaya thian pathume ti lo chuan a sang veka kalan tumani ka u nau pa po chu a hma a alo kal to na lam chim lampan chuan a kal ta a dar kar khat do na kal hnu chuan korte pakhat hi a vapo ta hlol maya a korla chu a cheng che em mai le ngal ti chuan kornar lampan chuan muang changin kor chu a zo chhota a thuya kalma chuan thom ni om tak a hreta a sa hnai ani ringin adinga angai thla chiang ta a thaklama chuan tong thum bul bul a hreta tlat mai le ama omna lam ron pan nia a hriata wangin a lo ding top maya ma se thom po chu a re zui vele tamai ani ti chuan ani po chu a kal vele ta a thui a kal le ma chuan in benok nok thom chu a hrele ta a thom atang chuan pathum lai ni tura angai ani midang kal ve an om ani don hi atiril rumaya an ngai thla chianga an tong reng reng a hra thei lawa an thom omna chu a chhak lok mai ni in a hria a an en ngel po in a hmu thei si lo ti chuan hmu tum chuan thom omna lam chu a pan chho le ta a thom omna nia a hriat a han thlen chuan engma reng a hmu lawa thom la chu a re le ta daya an ngai thlak le ngel po in a re vong vong maya ti chuan lui hnar lampan chuan a chho le ta zela korla chu a cheng chiat tak em awangin kor atang chuan a chuaka kor hrul zela kal tumani kor kam le lam ve fe chu a kham em mai le ngala thuya kal ma chuan kor hnar lam atang chuan thil ron chuk thla a hmu ta tlat mai le a ron zuang thla zak zak maya an en chian nak chuan sakei hi lo ni in a omna lampan chuan a lo zuang thla thau thau maya ani po chu a din na chuan a lo ding top mai ani a omna atanga fit som thum vela hla lungpui chunga chuan a bok ta run maya sakei na ron hmu ve chi chuan a meng rang na sa tamai ani la han tlan turin kham hlir ani mai si ti chuan ka top mai lo chu ti thei nei ta hek lo le alu takatin zon chuan ka an tum ta a sakei bo na lung hnuai mai hi li fit li a thuk ania heli bang le lam ve ve hi lungbang sang tok tak fit som pali vel zeta sang ania sakei chu a han kap ta pop maya arak bor bora li a chuan atlalu ta a li atang chuan chhuat tumin ain ham na samaya rak bor bor chung chuan li atang chuan a zuang chuak ta hlol maya engtia zuang chuak zo nge ani makati hle mai ani adin na lo lam kam zuang chuak ani awang chuan awan nei hle ti chuan sakei po chu akal bota ani a hnuah chuan thian thum hian sakei chu an chui le a ma se an ui hruai akal ngam taklat lo awang chuan an trin san le ta ani tum khat po ka thian te ho hi an han riak ve le a pali lai an nia an ni hi chu kar to pin rin nia an ho a tho tana an lut le thin ani sial khalangai chang chuan a hau tak thin hle maya ama pani omin an pot kala an hnung lama pani omin a hmalama mi apir tur chu an pot ding ve thung thin ani kar to pin rin ni alo thlenga thian pa faka hi a ho ve pe ta tlat lo maya ama a chol ni cham atum ta ani ani hi chu hlo hrangai lem lo hi ani ve hrim hrima ti chuan a thian te chuan an ho san ta a in rin ni chu tluang takin a hmang liam ve maya ma se atu ka enge ron thleng don ti reng a hrelo hrelok ni se ama chuan a cham bi khau lawang le cholni alo thlenga tuk chuan chu a han eya khuala chu zinga tangin anuam lo hle maya
cho ai kham fel tia chuan sial chu an lo ho khom ta phuk phuk maya sapui hnai ti chu hril ngai lovin a hra chiang hle ma se hei hi chu aton ngai lo ani lowa atur ve re nga po angai mai ani ti chuan ni chu mang liam ve ta a zan a ron thlenga kom tur an om lem lo awangin amu ma hle a ma se amu hil mai lova chutia aril ru akom mel mel lai chuan alo thing ve sekaniang chu thom chuan ati har chiang hle maya apia chuan tong nok nok thom a hreta a an thom atang chuan an tam hmel hle mai amun na thlam lam chu an ron pan hnai zel mai le ngal a ria na thlam la chu a hluin a cheto em mai le ngala kongka akal thei lova tin tukver in kongka anei to lo bokani tong nok nok thom chu a ron hnai hret hreta an soi ero a hra thei tlat lo ti chuan an ron hnai zela thlam bula te chuan an rita luai luai maya thlama ero an ron lut lo hlau mai ama la chu amur sung sunga a thawa amana namen lovina hlauta ani in lukhup sau sau chung chuan angai thlarenga ram huai ni nge angai ani ti chuan van nei thlak tak chuan thlam lo lut lovin thlam thlang lam chu an pan ta a thlam thlanga dila chuan an cheng ta a an thom la chu a ring hle maya tuite chu a ri khian a ri bur bur mai ani a chang le thil zon nei ni om tak hian an khosa hloma an uchang man thom ni om tak te po chu a hre theya zan kho a an om hnu kho war don nei chuan an kalbo ve ta ani he a thil ton hi an hnuwa a soi le chuan midang riak ve thin te pon an lo hre fo to thin alo ni a he mi hnu hi chuan ama in a riak le to ngai lo ani van nei kan mak pat luang te hi salama chuan a van nei thei hle a silai ken lo pon sat lum ani lo pon aman fo thina tum khat a sanghal be dan hetia hian min hrila bu senga hnai to hle a sanghal la chu an chena sa hle mai si a tu khat ka bu kana ka zu fe chu sanghal an lo chuaka ka thoman hriata wangin waulam an tlan hloma ti turte vaka om lo awangin waulam chu ka pan ve ta ngala vau ka thleng chu ngal chang hi aron phei zan zan maya ka ngei tum chuan kalowin ringa aron hnai ta mo tia ka kap ta a ma se ka kap chu lo tlat maya kan en chian chuan ka kap fu ngei ti chu ti far tang chuan ka hre thei maya ti chuan ka chui zui ta a thui po ka kalma chuan sontlung pong a hian lo bok wang mai ka hmuta a ti chuan mun rem lai chu in ka tum ta a ka thlek wang wanga ka thil hmu chu mak ka ti hle mai mihring pian zia ni om takin chu sanghal chu ka hmu ta tlat maya ka mit kan nuaya ka hmu dan angai reng mai si ka om na hmun ka sona ka en thale ngial a om zia om chuang lo ti chuan ka kap ang nge kap lawang ti ken ngai tu na sa hle maya ka bu an khoi na sat zia ka ngai tu chuan ka thin rim thar le ta phut maya ka ngai chu ka du ta ani ti chuan ka hmain pathian hnena ka dila ka tong trai ta a ka chu ka tum ta a sanghal po chu alo la bok ran maya a chhaka tang chuan uluk takatin chung chuan ka tum ta a ma se ka silai chu apuak thei ta tlat lo ka silai chu kan bel chianga ka chu kan tum le ta a ma se apuak le thei ta chuang lo ti chuan ka tong trai non le ta a ka a me na kan men chuan sanghal po chu alo la bok wang maya ti chuan sanghal pa ngai mu chuan ka hmu le ta a chutia ka din lai chuan sanghal chu aron tho thut a mi be tum chuan chak tak min ka zona aron tlan phei ta phut maya ma se ka lo in ring mana ka veilama ka zuang pera ka zuan per pa chuan kan tlo zui hrama tlo na lo maila a hmun kha a o em awangin sanghal chu alum ta a mau pahnih ding thiang in kara tak chuan azang thal zongin a tla zep ta a tho mai thei si lo chu ka chem te in ka zu vit hlum ta ani ti in min hrila ram huai hian om du bik na riau hi an nei ni na lang hetianga ram huai om du na mun hi kan kho atanga hlavak luwa po hian a oma thoman hriat thuan soi fo mai
tum khat chu kapi te ina ka len tumin an then om hnaya nu pakhat upa velam to hi aron lut hlol maya an thing phur chanchin aron soya ram huai om thin na katia phur chu an ni an thing phurna chuan voknguk an hria an hretamaya an hanzon la in hmu tur om bok si lova thingpo fom nga man lovin kan ron ho tamaya ni tin aron soya tum khat po helai vela hian tlangwal pathum ta chuan chak ai mei charan chita an chitan che tia chuan thoman hria an hain ngai chan la in are dei mai thina chutia are tak nu chuan an kal chhun zom le ta a ma se tuian kalma chuan thom chuan aron zui ta a ti chuan thom chuan azui ta zela an sir lama te po chuan kalchang aneya achang le an hma akal khala lung te hi alo phoklet rem rum maya an kalchung zong chuan thom chu an hrengreng maya chulai hmun an pelatang chuan thom po chu are ve ta ani helaya bok hian tum khat chu kanu teile an ina le khazira om chuo te chu vok chu zongin an kala a hmun an vathlena tanga reivak lawa chuan tong ribul bul thom an hreta a midang kal om ve a an ngai maya lung te po aron ti luma lung pakhat aron ti lum phei chu an bul mai ading nge ani an hnu loka chuan azai thum le bul maya an omna lam ron pan thla ni nge in an hria ma se minute som ni vel zat an om hnu po chuan aron lang thei ta reng lo maya thom la chu are te dai mai sia an hlau lutuk chu vok cho po langa man lovin an tlan che ho tar ngot mai ni kan khuwa mi a hming chu soilang lo mai la sakap thei deuh mai hian zan khat chu an lo awenga zana chuan thlama amua amuthil chian ma chuan thom ria thi a hria a tho nga la silaya la a torchlight akeng boka thom chu alo hnai tiala torchlight chuan a han en ta a aram saka tum chu ramsa ozong alo ni hau lo mai pitar samwar vek thur bem bum hian alo en run maya a hlau lutuk chuan a ip te le a chem te po chu man loin silai nen chuan alo tlan ho ngal ani atuka anzu en le ro chuan amak ve khop mai sangal ke hniak vek hi alo omani bung huai bai James Cindy pa changte kumsang ni le pasari vel khanita in ka hria utaran chal ni thin tuna Uttarakhand anti ta ka khuan Patanagar industrial muna keile ka tian panti tenen Tata Motors noya na thokin kan om ve thina kan thona company hi ding tharal ni awangin workers po kan tamlem lo hle a keini mizo pathum le vai pathum hi mi pa chon officer lo chin na thoko om ve chukan lan hri maya kan company chon keini mi pa ho chu hostel pakhata min da ko ma he kan hostel hi lian ve tak mizo pa chira chonga lai sang hi ania floor tina chon room sang pali vel zel awma mi panga vel chok chena chuan azau thamin kan thol phiana heng kan thian namdang ho hi in hnuai ber ground floor a chuan anom hloma hemi floor a hin room pathum omin room pakhata chuan vai pahni anom duna chuan a room pakhata le chuan vai pakhat chu amaina om boka a room pakhat la ruaka chuan kan security hi amaina cheng vele a chuan kaini mizo ho chu a chhong chung chia ka thian pa monte hi room pakhata amain a oma chuan a room dang zong chu lu alawin a om boka chuan keile ka thian pa pakhat hi chumi chung chia chuan room pakhata om dunin room dang pakhata ruak boka kan soizau lokanga he ka thian pa ne na kan omna floor hi kitchen a mangin common room ang dewin TV lian thatak baka spray chauka hi om boka chuan a chhong bak zong chu lu alawin a ruak veka lo chu kan hlau lem lo na in khuwa chu har du khop mai kan thu pui lama lu tan don to ela chutia na kan han thok chau tan ta chu kan pu te lam chuan kan khuwa a har an hlau dew niang kan thian te mi zo dang thok ve du an om chuan cha thlave turin min hril ta hlau mai keini mi zo ho chu kan lomin kan phur kher maya chuan kan thian te mel riat ang kan han zong kwal vela mi pahni an hming soita ila apoi em lawang chu wala le te chuan an lo tho ve du thu le akar le monday min lo zom ve tur thu an run soita a kan limin khuwa po har lo sotang
ti in an lo chuk tur chu kan ngak hlel tlang le mai akar le mun de ya chuan kan thian te kan lo nga hlel em te chu an lo thleng ve ta a kan in mu chu kan hlimin nuam kan ti tlang le mai chuan an pahnih chuan an room om du na te kan thlan tira an ni pahnih hian an la tlang ne lo thu soin keimah ni flora room pakhat lo ola chuan an om dun ve mai tur thu an soya keini po chuan a poi lo thu soin chumi room ru ka chuan a zan khatna tan an riak lut ve ta a hetian ron thlen nu hian engma danglam na le har sat na om lovin kar khat vel chu hlim takin kan om tlanga amai ro chu kar le mun de kan no thok zo kan holam chu kan thian local thar pakhat zok wala chu tu mai kan betong zo ta reng lo mai eng morel runom lo na ane niang tia ti hlim tu ma kan han biak ngial po in atong du ta reng lo mai ma se keini po chuan enga vak ngai lovin azia vele mayang kan tia kan uk sak lu tuk lem lo chome te lei phein kan hostel lama chuan kan ho pheita a thil pakhat lok kan hostel hi mandir vai pathian biak in bul maya omania he mandir a hin bung lian em mai azar pa uai doi to mai hi a oma chutia kan hota chu ei rong te bol pa in vai in tv kan en mai maya nula chanchin te soin kan hlim tlang le a hetia kan om ho reng la hian wala chu tv ma chia thu in tv chu hlau ti hriat takamel chung hian alo khur thlan hluam maya kei chuan walom dan chu adik lo ti hria in nem takawa bia in wala nga tinge khati khan i oma enge har satna te neyam nge idam lo zok kawatia midang ho po chuan min lon zom ve in har satna ane ni chuan min hril vek turin kan thlem ta a chutia kan thlem ta ka chuan ti hian a soita a nizan kamuma khulai mandira bung kunga tangkhuan mihring ti dona mihring ni che silo zong ni box silo ram huaya niang chutiang ho chuan bung zara thu chung hian an hnuaya ka kallai hi min lo chiat khuma min lo aw vak vaka kamhing pum hian kan hnena kan hruai don che min lo tia kalo hlau lutuka chuan voina kan holam khan nizana kamumang ang che khan chung ram huai ho chuan min lo awa min lo ti thai boka chuan tuna po tv a son an thut so in mu ve thei lo mi ka hlau lutuk ti in min hrilta a chuan keini ho chuan kan pathianin ram huayangam ziate ringtu te tan a hlo om lo ziate thamonin tongtai na te kan man pui hnu chuan choi zai te kan relta a choi kham hnu chuan tv reilo te kan en hnu in atuk jing tho ma te ngai boxi a dar kwale chan vevel chuan muturin ma ni room thewa kan kal dar ta hloma thil pakhat ka saidu lok chu kan office hi jing dar nga kan tran thina chuan heta kan chen pui vai ho hi an mani in mundanga chon ei sang thin bok chutia kamuta chu ka chaw do bok aniang light te ka ofel nu chuan kamu hil maya zandar som pani vel hi an ta in ka hria chutia tui taka kamu hil lai chu thilmin en rang tu min mol tu hi om tla hriat na ka neya ka har hlol maya chutia ka har chu kan thian pa wala ngai mai chu ka khum lu chunga chemi lovin alo thua mitwar vekian min lo thlir rengani chu ka hlau zia chu ka tre thota ka pia ka thian pa o pia mu chu ron har ve in laitaron on ngala chuta le kan thian pa du tak chu an nui thler hum mai chu ka hlau lu tuk ka thian pa la chu ke ain alo hlau zok trap pur chungin engma ti na chang po kan hrelo kan pani chuan kan thlir dun rengot wa nei thlak takin kan thian te dang chu kan thom hrian an ron tlan luta an ron man beta kan soi vaka aron har chuak le tamai chu kan valom tak em khatia kan mang ang thom hria kan thian te dang an ron tlan lua an ron soi har tak no khan wala nga te khati khan i oma kan han ti chuan eng danga min chang lo chuan vota ti thu bak engma dang soi chuang lo chuan muturin a roommate nen chuan an room lama chuan thatakin an vamu vele maya hemizan hian engma dang har satna em kan tok talo keini ve thung chu khatia hlau thong bak bolenga kan oma wang khan an yang chu ka roommate nen chuan kan mu sangam talawa ka khuma chuan kan mu dun ta a atuk jing kan office kal tur po chu wala chu enge moni helkam tu nei ang mai hian amale ma hi kalkong ba sakan chuan lai te chuan ain bele mol zela achang le nuya achang le hlo deuh nei ang hian om boka keini ho po chuan ti ngai dang vak halloween kan tha en liam ve mai boka hemini kan office kal
kan ol deuh lai hian ama wala chu pangai takin an hna tho na hmuna kalin kawa besom ve mai maya wala nga tinge zana khan khati khani oma min ti hlau lu tu ka lom kawatia ani chuan u James ka hlawe ka dan hi ka zak boxi ka kalna apia nga hian mi in ka chanchin hi an soi neu neuin ka ria a alo ti a kei chuan in ngai bel mai ani kha katia khatia nga ti buai tu emo engama thil mu inei le ani chuan in thlachung reng su eng tik lai pon min lo hrilla min lo kai thozel don ne ti in ka va nem ve a chuan kan na tho na lama chuan ka peisan ve le ta a ani na taka chuan ama zana dan po kha keipon ka lawin mule chu ka du vak to lawa ma se thian te ani na tongkam tha in ka va sei ve mai ani chuan hemini kan ho hi ke chu tlai lama kan chom he tur bazar puya vakal angaya wangin ka thian te ruala ho loin bazara chuan ka tlang ngala ka bazar ho in ka thleng chu ka thian pa ka room me chu wala lawin in hnoi lama ka thian pa monte bula min lo in son san dai chuni in kalung oi lo viau na in ama zana ka thil ton ta ka ngai tu chuan ka ti ve thawa ka dem em bik chuang lo ma se ke ji chuna ka lo tong thlamon ve khang la na wang khan chutia thian te hlau anga lan chu ka du bik lo awangin in ti pachang chopin ka ruma chuan ka tlang lui ta thawa a thian pa po a ruma a riak ngam lom le ti in ka in thlamon chop ve maya khatia ka thian pa chu na chan tak po nimin zana tang khan mihring pa ngai danin wala hi ala le talo shima avei kol seka anuya achang le aphun mol reng boka chuan cho te in kan mule don ta a dik tak chuan ma ni chaw mutur ka ni boxi a ka hu phurin muthi ka hre tak zet ani kan mut ma deuh hian wala le a thian pa chu ka room an ron lengin a thian pa jok te nen chuan kan ti vel mai maya heti lai hian wala po chu kan ti zom chuang silo hian kan bula chuan ve in ama in aloin kom ve miel boka dar som le chan ve vela chuan an ni po chu muturin an room lama chuan an chuk thla ve ta a kei po muturin ka in ti fela ka hlau deuh hleka wangin kalukam hnuaya chuan bible le chem in hnem nan ti in kalukam nana wala chu alo lu le ka hlau deuh awangin room tuk ver zong le kongkhar zong chu ka kal veka chuan kamuta a kamuta tanga reilo te a chuan keipo chu kamu hil ve ngal maya dar som pani vel bor niang adar card dik tak ka hreto lo ka hmai hian tuin min ron fara chuan ka har hlol mai enge ni o tia kan hoi chhonak chuan enge moni kan ceiling fana chuan min lo thlir run tu hi ka mutatlat mai le ka hlau lu tu ka tre thota ka bula light on na chu ka met ngala chuta ka thian pa wala bok chu fana chuan lo chuangin mit var vek le leisei tok nei hian alo nui thu ani chu ka hlau lu tuk chu ka mit sula ka thotha thei lo engma ka sajui lo ngal ka riat le masak bera chuan ka thian te hoin ka lu chu tui votin an lo depa wala le kei chu min lo ko dun ngat hi alo nia ka har tak nu rei lo te chuan wala po chu ron har vele boka kei chu ka khuwa sik chun zom ngala dam doi te in ka roma chuan chuata mut te pa in an thian ho chuan kan riak khom tar ngot mai hemizana ka room chunga wala ron lu thei dan kha ka hrelo shim kongkhar le tukver zong ka kal vek ba ka mut donin ka chek le vek ma se kongkhar chu aloin hong box si wal po chuan eng ati zui ta biak chuang lo atuk zinga chuan kei po chu ka tha vele maya thil pakhat wal hetia aboi hian amar phu han khoi hian arang rap thlak lutuk ringot alo har chu don hi chuan amar phu hi aron pa ngai vele mai thin kan jing tho hian kan han in ron khoma hetia ringot chu adik lobe ti in Christian biak ina kan kalpuya dan vel chu soin an pastor chuan an tong trai sak ve a tlem chuan kan thla muang ve deu biak in lama hian keile ka thian pa pakhat muan te nen kan kalpuya kan thian dang te chu office lama an lo wakala kan office lama kan ho tu te chuan wala chanchin chuan lo hravek to a tlai lama chuan kan pu te po chuan minon tlo a athen chuan mandira an pathian hena in thoi turten min ti boka athen in dam do in lama da lu an ti boka chuan kan han ngai tu hnu in hospital lama chuan kan kalpui ta zoka hetia hospital kan ompui hnu po hian men var vek
bangawa kwal ti vel chu atam mai hospital a chuan ni tinin mi panin kanom pui thina kar khat kanom pui nu po chuan enga ang thei tabok silo doctor te po chuan beidong tran ta dewa keiman ka ria pui ni takin doctor te chuan min beronin tharau lam na tho ania hospital a dain omzia anei lo thu tele doyamo sa kholom pangthil pan mai turin min rona keini po chuan a that jok ringin wala chung te kan phona chuan a thian pa ron kal thak pui te chu tlom ngai ho pui mai turin kan nge na chuan wala chu mizoram Christian terama a thian pa nen chuan an ho chhota a makve ang reng tak chu hetia wal ho chhonu hian tun thlengin khatiang khan a omle to ngai lo reng kan mizo Christian teram isual narama hian ram huai ten tlomin until ti thaina te chu isu Krista zara ra ben alo om reng alo ni tulum khampung huai bai apuya to chong van huai le na khuwa tol te in sang lal in adung lam za som nga asei awang lam som ni alian le tol te khozol buk pathum lai mai chu tol te khuwa chuan alang sar lu maya lal in le zolbu kul run mai chuan tol te khuwa chu arpuin anawa op ang mai hian a uap khup hian alanga thing le roin no lai ti taka chung hun lai chuan ral tri in tui choi le thing phur ilo fasana po ral muang lo rengin mei chia ten an hunan manga van noi lian an khochak po ral laga dawalak lai ania rol ral che te an lo om em maya nu nau po zu alawa an lulak an china wangin pasal thanga khuwa an bo ruya van hnui lena khuwa chuan pasal thamhing thang tak zam pui mang ate vana pa te chongdu matlaw te zabia ka tele pasal thadang ral sam koi phachin ngat po an tam wangin khuwa po anga chakle a on nu atanga tual te kai meu chuan in sang chuang an kai der to ani tual te atangin lungdup kai an tuma an ram zuan tur an thli thlai turin vana pa hoin pasal thasom ni zetle lal upa pani nen lungdu brampan turin anin pu cha ta a lungdu phikel kang khuwa tanga mar lamania kel kang biak ina tangin chiang takina lang theya dil kon ram chunga omania ram ngodur khop mayalani kuang choi thla adetran tia chuan zan sari fai nen an chuak ta a tlang dung zo in an kal ngara sannu atamin sapui kutrung na nu ma atam maya ral nen in tok thu thei rengan nia wangin bengan chingun em maya an olan ngul sei reng ruang nen chuan in ring rengin an kalmia mi a tuipuyan pela tuipuya tanga rei fe an kal le nu chuan khuat lai lam ta boka ri abu kan sual ta a an ri abuk sual na atanga chaklama chuan bung lian em mai hi ading khung maya bung hnuai maya chuan puk bel hul mai hi akoboka alan dan chuan anel om hran pa lo hle maya eng huai mo om du na chi tak ni na lang chulai vel chuan chhun pachanga po ni a mungai lo ti hriat taka mun chuk chur dun hi ania chung ho jinga chuan tlangwal pahnih an kal ve a ral po la that lo pasal that hnung zuya ram chuak ve thin an ni lal khuma le lian hnu na te an ni mong zang le tai matak an nia wangin an hruai tel ve fo thina zan rian ei khama an ria buk kota chuan mei puyan chep hlua an ti luama chuti lai chuan an chaka bung zara tang chuan thomak tak hi aron ri su maya are le mai an phok lek tlang le mai lian hnu na chu thabar viawa ma se adoi je bi ka tana du lawa wangin ain ti pachang sham ani chongduma chuan enge ni na vai ka han fin fi angat teang lian hnun miron zero atia lian hnun chuan hre tak chungena zui ve mai boka aril ru chuan chulai mun chu chua san wata chak ani chongduma zui chu achak mol lawani bung noi chu han thlenga thil enga morim thang hur mai hi alo nam vung maya lian hnun om chu anuam lo tak zet chongduma chuan a mei chher chuan a han en vela ma se eng ma mu tura om si lawa chuan chuk thlak le mai an tum ta ani lian hnu na chu chongduma hnunga chuan a kala ain pal khut mai atlu noka kutvot ngek ngo khian a hmui chu ron hup chuta
chong du ma chuan thom eng ma hrelo akal mi a lian nu na chu aw chu a han tuma ma se thim mupa ni khuwa hrazui talo chong du ma chuan a hnunga kal chu lian nu na ni ngei tur anga ya a thian te hne na azuk thlen chuan a han le hoya lian nu na chu a mutalo a thian te po chuan khonga lian nu na kha an lo tia chong du ma chuan ka hnunga kha na kal ve renga mo ka tia sin a ke pen ri po ka hrenga lom atia an han aw vaka ma se then he ang mai in a re tlok boxi ti bur muam da po tling lawang tia chuan an chaka bung zar chun nat taka soi tu amang mai hian ai soi luai maya lian nu na o nge mai chuan kanu min chan ro aron ti chuai rai maya zabia ka chuan lian nun lo zam hlek su ithian te kan ome ti pa chuan in ro sak pain abul vel hnim chu a han sam buana an vai chuan bung lam chuan pana an silai chuan kap thuaya thanglam kora chuan lian nun thla chu ai tur maya vana pa chuan lian nun lau reng su vana pa ka ninga ye ti pa chuan acham chuan hnim chu sam buana lian nun thla chu aron nai zela an omno bularon thlen chuan ai thom po chu re mi mai zabia ka chuan puk chung lam sawalut chinila ti pa chuan aluta puk chung chu lo bel hul maya kha keima zabia ka ral ma zam ngai lo ti pa chuan asilai a han met puak dur maya amei char ken chuan puk chung chu a han en vela puk kil khata chuan lian nu na chu lo murenga chong dum le wana pan ron lut ve nga la lian nu na chuan zon chuaka an ria buka chuan an zon thla a lian nu na chu a vot vek to a thla ai po a re a an han soi noka a har thei lok silo a taksa chu aron lum tana a rum chia aron har ta hlol mai lian nu na chuan kut hit thlur main min ron hup chuta ne takalak ang lop kania voile khata puk chunga min the thal noka ram huai tam fe mai hi an lo dinga an mit ta chu atung sul maya an lalpa ma min din tira min mel kul maya enga tinge ka phalna lami lowa karam chunga i ria that phiar tur cheu kan ni sin ati khura mingai damro iram chunga ni ti kan shelawani katia ani chuan zan in bak in riak turani lo nak tu ka in chu san ngai turani atia kamit khap kar lek chungin an bo duak mai ani atia anin en sheka lian nu na chumi dik tong tlem le dot soi mai chi ani lo ti an shat thewa dot a soi lawang ti chu an thil ton atangin an shat theu lomani jing khuwa var ve le chuan an kalnal nala chulai mun chuan tlo le to lo chung pasal tharual zoram pum deng chu khopa huai sen le ming thang te thil ton chu a hria piang ten makan ti theu mai ani